rin zual YouTube channel kan lo lom chewa a channel nei tu hi that chia ta chhuale awangin ke hi miron ti boy le a recap sa chiar sak turimin lo tia nikina ahman huna ani chona ron share le don ani episode 6 a chona man ron share le thei to tura ngaila a thange Korean serial or universe episode 5 na mizo chonga recap ithlir me kani te hiangan dora changa athil lo hon ei an tu mek lai chuan an dor bel chu aron ria hian jinin ava en chuan an team leader son hiang chu pon alo ding reng mai hian jini chuan kan team leader hi engi aron ti don atia son hiang chuan hello unit zati paruk nei tu hi kanie ti in a in sia te hiang chuan in nei tu ani chuan hon maila tin kongka chu hon sakatuma ranglu tukin hian jini chuan te hiang chu a room lama anor phei ngal uju po chu ada lut ve ngal boka minute somvel chiata hian lo umang chu beng cheng mi lo ula ti in a chuak zui ngal hian jinin kongka awa hon chuan yan song po chuan hian jini a muthu chumak ati hlea te hiang chuan aruka lo en rengin yon song ti ming a hriat rual chuan hian jinin a hmangai masaber a soi thin le alaka lan moi lo a hlo em kha ani ti a hre chuaka yon song chu a local deuh thut bok nen hian jini anin chung ati felman bok si lo nen chuan midang nen an cheng ti a hriat chho lo nan an thomno khai te chu a hli angal sok soka chuata uju naute lem chu son yang chuan a char vele room atangin uju chu lo tlan chuakin naute lem chu aron langal chata te hiang po uju dan atum nalama chuan room atanga ron chuak ve ngal bokin ani pheizu uju toys rapsual palin aron tlubok thlop zui hian zineti ngai na shelo chuan chuakila ka shil fiang che pon lama kan soi fia jok don nia ti in anin zui chuak du na yan songa hena chuan in soi fe in uju nu le pa an boral ta ka wanga an enkawl dun angai thu chu a soyani yan song po chuan pui ingai huna pianga ka pui zelang che ti in an pahni chuan anin thla te hianga chu in alotify meka hian jini che dana chuan alom vak lo bok in thlasung takin te hianga thil tify lai chu awati puya thil thleng wang khan ka in thiam lo khop mai ka chi ai em awangin ti ngai na dang ka hrelavani itluk na khan in so na em ti in abemol mola te hianga ero chu angoi reng thung hian jini bok chuan ilung oi lo ti chu ka hria ma se ka in thiam lo wangin ngai dam dil che ka tuma tia soi mek lai chuan te hiang chuan ngai dam dil a engwangin mo I hmangai ber alo kala min za puya wanga hu chu le kei ruma min om tir wang khan aniang mo nge nia hu chu in ti nat laia na chuan lama I hmangai em ne na inom duna wanga kol ilak du lo wang zo khan em ni ti na zota hian jini chuan irin ang khan ni lo na thokin ka boy tak tak alo mati te hiang chuan dot soi khadu to gro abula chon soi tur po isiat mi lo kha pala ka khan hu chu hi za puyam ni ti na zot le hian jini pok chuan thil isiat chian lo chon soi pop zel su uju hi ka za pui lo ati chuan ani ke ma zok hi mi tin te hiang chuan azot hian jini chuan engei omzia ngati nge iril ru hi akhoi ema ibula in soi fia tum hi chu hun khoral na mai ani ati nu chuan in hnial boy zelin te hianga chuan ruma alu san ta zoka te hianga chu a thian te ne na lo lang le in a hmalok poa ami zia adan to ema wangin tun trumpo a om dana chuan enge motak a thlenga ni ti a che dana chuan an hre thiam dewa te hianga chuan thil shruk fai pa chuan ka in po hi an van siam zo har tak sonu ne na chen dun reng po so kaning to tak setani tin a thian te ne na chuan a soya asoi mol lai chuan thalak po eng mai la print lavania ti ai chaw ne na tengin message adonga te hianga chuan na akal san dei ti a hre chuak chia bok te hianga om dan chu hian jini chuan a thian nu hne na chuan asoi borbora cheng dun an ni awangin in ti thin rim reng thei an ni lo thu te le engtin nge an boina chu asiam thatang ti te chu a thian nu hne na tengin thuron lak atuma a thian nu chuan khatia in mudun nu khan adu ve tran deuh chian hiang ilaka alung oi lawani don chu ti ten ashila hian jini chu office meeting an nei na chuan an team leader laka aza ema wangin hoipo a hoi chuak thangam me ulawa an team leader chuan an company in an ei siam te thalutu tur an tho pui tur chu in rem siam na an nei pui to thu a team te hna chuan a shil meeting an nei hau thoi a bai sei thu chu a shil chengal boka lelama emi chu lo langin a hma a assistant thin mo seng po chu alang ve bok
Amy chu manager chau ni lovin a pasal alo ni reng zoka Amy chuan tuna chuan ibang thei toang te hiang chu amma aya alak dona wangin ati tur engkim lo hril turin a chabok anin thenna tur le kha po sign turin a hril tlang ngala mo siang chuan anin thenna le kha sign ma in a in chomna tur sum tam tak a phut thu a hril Amy chuan ko thu kallai ani awangin a rei deuh don thu hi a hrila kha chen assistant anga Amy in ahman lai khan a ming hi khoya ma a thailang ve ngai lawa te hianga ero avoi khatna atanga ati lan awangin alung oilo thua soi chuaka kumsom ni chung a chen puilai kha shemhun ai pwa sheom ati zok thu te a soi hial bokani te hiang chu Amy office a chuan alo kala Amy chuan te hianga thalak te chu enin naute thalak alak vak ngai lo thu te chu a shila chumi soipa chuan te hianga lak ero moi ati thu a soi tel zau bok uzua thalak pakhat chu muin chumi thalak chu moi ati ema wanga tho puyata na la kani thu a hril boka hian jin thalak chu phorin hei hi inupuyam ni nge ibial nu zok ti in azota te hiang chuan teulo mai ti in anial ngal thuai Amy chuan kan phatviau hi chuan engemaw aom ti na ti in afiam zui zat boka ana tho tur chu pe in a tho dana zira hlo po anin pek tur thu a hril tlang ngal bokani uju nena an hokonga chuan Amy thu soi hemi thla ilak saklai hian I chung ril taka chuan engemaw a omani camera hian iril ruwa thil omte aron phaulanga tia asoi chu angai tu zui na sa hlea hian jini po te hianga lung oilo na chu engtin nge ati ri ang ti in ain ngei tu amuk na samai an thenom nu pakhat chuan campinga kalpuya soma anni pon no pang an nei ve thaw wangin wa har puinan hian jini te chu aron som ve hi aloni hian jini chuan doktorin ashil kha a hre chuak zoka ujuatan po borak dang han hip chu a tha don a hriat awangin campinga kal ve tur chuan a in siamol mola te hiang room kong khar chu hre tak chungin awakika kongka a hon hnu po chuan soi mai tur a hrelok lo an ngoi de wang nu chuan camping na kan rolin kal ve du em khwa hi anuam bok sia ujuatan po inti thoven nan a thashim shim boka chu baka uju hian ama enkawl tu te hnen atang kan ngai sakani ti kan lan tir theina ani don boka tin hian jini chuan te hiang hena chuan azuya te hiang a po chuan soi boy lovin alorem ti ve ngal mai bokani te hiang atan chuan uju enkawl chau po a ha pui to viau lain an thenom te chuan phah pahni an lo nei bok nen an camping kal chu an riche chu hi ani ber maya motora no pangri noi kara te hiang chuan hetiang in kan chang se don ti tinge min shil lok lo ti in hian jin hna chuan a suya hian jin chuan in thiam lo taka nui chungin kan thlen huna chuan anuam iti viawang ti in a chang ringot an thlen hnu chuan tent kai tur chu hian jin chuan a boy pui meka te hiang chuan in ti thiam takin khatiang te chuan zan khoin I boy puinga sin keiman kalo tiang ti in hian jin chu a shila an thenom pa chuan ol sam takin an ten tur chu akai zo thuaya hian jin le te hiang te ero an la boina sa hle thung an thenom pa chuan ti pui in ngaiem tia wazo chuan hian jin chuan rang takin o alo tia te hiang ero atlom ngai tlatawangin angai lo mai kan zo trep tin alo tong wata an pahnia in hnial pa rei tak an bei hnu chuan an kai zo ve thei ta sha mani hian jin le te hiang chuan thu chungin uju in fiam lai chu an thlir dun renga no pang dang zinga in fiam chu nuam ati hle ani ti an muin camping nei chu hlotling anin ti hle a an thlir dun reng lai chuan thil soi du an nei chu an tong chuak rual chia an pahni chuan an lai dun na sa hle te hian soi masak an tum chia chuan uju dai par thlak angai awangin hian jini chu an ron kawa te hianga po bomi chuan camera ron kengin kabial pa ta turin thla min lak sak them tin aron soma te hiang chu thalak lam atui na tak alo ni nen no pang setlalai te chu thalak nuam ati ema hian jini le wo chu te po alak sak ve na sa hle bokani thla alak zo hnu chuan ten lama te hiang chu amuzala hian jini chu an team leader chuan alo call hian jini te omna lama phone pek tuma akal lai takin hian jini le an thenom nu chuan te hiang a chanchin an lo soi meka te hiang a chuan vati boy mai lovin an thu soi chu angai thla a an thenom nu chuan ibial pa emo ikazen vel ani kalo ringa
chung khat in ni ka lo ring mi a hlei nem atia hian jini chuan bial pa a teu lo mai chu tiang engma om hlei nem ti in alo chang wata thisena in zom na in nei box si lova anuam lo ve deuh thinem misang ve ve in ni box si ya tin thenom nu chuan azot leta hian jini chuan te reng mai riom chang chu atam ve lutuk thil tam taka kan in chiang box si lova in ria chian vak thei po hi ni lo u zuwa wanga om ho mai chau kan nia chu ba ka ain son chuak thep to thawa u zuwa po ke ma in ken ko le angai to ang atia an thu soya wang chuan te hiang chu athin rim e mawangin hian jini phone po chu pelovin akal son le ngalani an thil ei laia te hiang alo kal ve mi alo wangin hian jini chuan angai ven rude urenga te hiang a mu vele chuan alo kawat ma se te hiang ero in alo shelo der mak thung te hiang bula chuan vakalin inuam samwak lawem ni a tina zota ai ti pain te hiang chu akal son ngal hian jini chuan zuin thil dik lo awmem ni thil ei don me lo mi a ei tur te so an tui hlom sin tia soi chuan te hiang chuan karil tram lo ti in achang bul de umaka hei ei chin te ti pain hian jini chuan bar atuma ke ei pe lo ka ti chu ti pain hian jini plate ken chu ati buak sak pala te hiang chuan ke ei chak lo ka ti mol mol kha ati lai chuan lo pe boy lo tur tap chikania ka ti palani ti pain hian jini chuan akal san ngal an thenom te nu pa chuan hian jini le te hiang te inkar chu adik chialwani ti an hre thiam ngal thuaya hian jini chu ril ru ti thoven na nakal kwal mai maya ama le ama in bemol molin engwangin nge khatiang khana omle kan inkar siam thaturin kan kal ve em ema ahma ayana sain kan boy phale jok si ani hi atia a phone chu ron ri in an team leader chuan an na chung chang a ron zota anin biak lai chuan signal a that lo awangin signal thana tur lama chuan akal chawa ma se akal na kong lam chu kong dik lo lam chu alo ni khothim nu thleng puwa hian jini alo la kir lo awangin an thenom nu chuan angai tu to hle a an phone tlang thei box si lo bomi nu nen chuan mi khong aina itla cham hle mai hian jinin kabula afakte reng chenen atia te hiang chuan dot soisu engkim ka threvek ti na chang let bomi nu chuan engmoi hriat in son chua hun tur te chu a hupur zok hle ti in a soya an pahnia an ti na chu lo lang le in hian jini chuan a in son chuak trep to a ka hupur lok tak setani atira kha chuan anuam lo lek leka ani ne na chen dun kha ka du lo hle bok ma se tu na chuan min chua san hun tur ka ngai tu hian ka lungai lok hle zok to ani min chua san nu chuan wu ju le ke hi min mu du to lo ba ka min thei ngil makang ti rin na ka nei boka ma se ama chumi fel takani atia an thenom nu chuan hian jini soilet ding ang thok kha ilo ni zo kani hi mi pa dik tak ang ani mai te kha ti chia a tran hle chia ma se nang la chuan ai tur pek na che plate po i pe sak du ania chu tiang chu mi pa ngai om dan tur ni ini she reng reng em nia ti na hau zeka an thenom nu thu soi a hriat nu chuan te hiang chu a in thiam lo to hle a uzu hi min lo ngai ven sak theng em ti pain hian jini zong tur chuan akal ta ngal an camping nei na chu a hmun azaw bok nen azong kwal na sa hle a ram noilam panga chuan zongin hian jini chuan a ori alo hriat mial takin ti in aw vak vaka abeidon trep to hnuah chuan hian jini ori chu a hreta lungkara chuan alo tla chu ni in ake a so na da wangin ama in alo chuak mai thei to box si lova te hiang a mel an mu chi chu alomin a thla amwan pha sot bok hian jini a kai tho nuakal an tum le chuan khopui ron ri in ro aron sur chun zom ngal boka tom hulna tur an mudun hlau mai te hiang chuan an thenom te chu chanchin shilin akola anni pahni chuan ro surban an ngak ri bok hian jini khup chu alau pil na save hle maya te hiang chuan a thi blutuk tur ti zia om na na chem sak an pahni chuan anin mel fu in anin ende vung vunga anin kara enge model a om to awangin an chelai dun hle ani za zela te hiang chuan a shok then khar khar pa in doktora kan kal masak angai don ani hi ti pa chuan hian jini bula athua an pahni chuan an ngoi dun de wang wang mai hian jini chuan min zong tura ilo kala wangin kalome kong ka bo nu khan ka hlau thong lu tuka ma se i ori ka hriat nu kha chuan ka thla amuang sata karin ai de in kalo thlamwan phui
karin ai te in kalau thamon pui to hle che ani ti ka hria chua pha bok ti in te hiang a hnena chuan asuya hian zini thu soya wang chuan te hiang chu alai de urewa khatiang din hmuna te chuan tu po local se I thamwan pui vek thawang chu I mail ma ber po ni se ti na chang hian zini chu lung oi lo ti hria takin I vahan maktak kalome ti mai kha har salo mole thatak in chan let kha har viawem nia ati nuwa ruwa sur hi ngay na si lova tu na la I korte an hu pha nual box si ti in hian zini chuan te hiang a hnena chuan soi le a te hiang chuan ani na taka chuan ruwa sur wanga ka hu hi ruwa ka huat chhan ani lo ti na chang ani engwangin nge I huat chan ti in hian zini chuan azot le a ruwa sur I ngay na chan ledling chi akhani mai nang chuan ruwa asurin I u naw nu ina alo hroi thin lai che ka I hria chua pha thina ke chuan ruwa asura piangin beisei na nen tu emo ina min lo hroi hun ka ngak thin thung engtika emo alo kal nge ngiang ti rin na nen ma se voi khat ma alo kal talawa chu wang ruwa suri hota chukani ti in ashila asoi zo nu chuan an din mun alak lo veka ashia ta wangin aza zela ruwa asur bang to boka kal to ila atia hian jini chuan keiman kalau hroi thin tuang che engki ma karon ngai ven thei lo che ani pon ka ti thei to ka chuan ka tlan chengai lawang engki ma itan omzel ka tum toang min ma mo chuan ilo kol tap zel don nia I him na turin itan ni hliap anga min ngai don nia ti in asoya an hola ma chuan te hiangan hian jini chu puak pa in ka ha te kha ilo hlau velange irit ka ti mi alawania iri na ti pun ingai zo kani hi atia hian jini chuan ani chuan ti hian thian kan ni to ti na ni em ti na zota thian mo tin te hiang chuan a bei sei lo lam dei ani awangin azot leta kan kumpo ain rual chi a chu ba ka in ti buai hnuwa anin rem le che hian thian an ni thin zo ka enge ingai dan ti na zot kapom lo ti chena chang thung ngati mo ati chuan thian aya in hnai deuh zok chung ku ang zokin ani mai tin hian jini chuan a soi le a chu po ka du lo tin te hiang chuan a chang non le hian jini chuan lung oi lo mel teuh hian ani chuan min thla toro I thian po ka ni lo chuan tinge min puak reng tin chuk tumin atang na sa hlea te hiang a chuan a to pa chuan o ani thian chu kan ni mai ati ve ta shrama hian jini buk chuan ani thian kan ni to chuan thian thatak angin om to ang ti na soya te hiang atan chuan adu thu sam ang ni lo ma se a hlim pha em thawani an thian te omna an thlen hnu chuan lova ho masak mai an tum thu chuan sila an pathum chuan taxi line an ho ta zoka an ho konga chuan hian jini chu a chau dewa wangin amu thulop lopa te hiang a chuan wuju chu a bemol mol bok in an lu ma chuan te hiang chuan doctor nena kalpui turin asom ngat ngata hian jini ero in chuan lam sang thang siamin a hnial lui tlat thungani anin kota chuan son yang chu lo omin hian jini chu alo kau ngal wata anin biak lak lo la kol atop tak te wang khan angai tu thua soi zui ngal bok hian jini chuan engemaw buaina aom thut wangani thua sila te hiang hena chuan wuju ne na in lama lo lu sanri mai turin a hril bok hian jin le gon song in belai chu te hiang chuan a thli renga chu pa che dana chuan alom vak to lo hle ani ma se a sei chuak ngam bok si lova son yang chuan hian jini chu damno in lama chuan a phur phei lui ta thawa hian jinin lom thu a hril hnu chuan lom thu soina nak tu ka thil min ei pui mai don nia ti in yon song chuan a soya hian jin chuan ma se weekend na hi chuan uju ka en ko langai thina tia soilai chuan a thalu tu ka lom ani po ilo hruai telanga kanin nel pha dewang chu ti in yon song chuan a soi tel ngal zau boka yon song chu a ho hnuin te hiang le hian jini om dan a hmu chu angai tu a zui ngala anin ngai to mel hle mai ti na phun zau bok atuk zinga chuan zing dang anglo takin zan masalama ro adawa wangin anuam samwak lo chu a thautlai hle maya awa tho chua chuan hian jini te chuak tura loin siam nen anin nang fudeu chia bok chun thil ei tura chu an tum thu chu hian jinin alo soi ngala te hianga chuan tu nen ti in azot zom ngal bok hian jini chuan yon songa nen ania nizan lama damdo ina min hroina awang khan lom thu soinan thil min ei chua pui adu dewa lom mole atia chu baka an kalna tu restaurant chu an na thil ti turatana tangkai tur ani don bok thua soya nawang ani deuma thu chu soin ain soi thiam de urewani
chuta te hianga chuan o ani chu ma se tinge wuju hruai ve chu ituma tina zot le a weekend hi ken kol khun ani boxia chu wang chuan hruai ve mai ka tumani tiin alo chang hian jini phone chu aron rizui boka te hianga chuan alo ngak tuang chu kal to ro tina shil te hianga mel chu nidang anglo takin adang lam ati hle a inuam samvak loem ni tia zo chuan te hianga chuan ka thau phang ove shim shimani hi ti in alo chang in thiam lo tak chungin nimin lama ruwa kan do wang kha ani chiang mai vain en tirla thang tin hian jini chuan a shila te hianga chuan engma ni lo vakal ro in tlayang ti in a shil le a aril ru tak chuan yon song anen an chuak dun tur chu alom vak lo hle a hian jini bok chuan thil kan va ei zukanga kan ron let le ngal don nia ina zual dewani chuan min lo kol hre su kalo tlan ho nga lang ti na cha bokani yon sung chu anin kota chuan lo om to in uju ati lom nan Naute lem alei sak chu ankal hmaina pe a hian jini chu yon song nen chuak dun ma se aril ru tak chuan te hiang ringot angai to thung son hiang chuan college an kal lai angai om thu le an pahni chan chin chu soinuam ati ber ani awangin a soi chuak de urenga an restaurant sol na po uju du zong tur le hian jini du zong tur hlir chu alo order vek poka an thil ei chu an company tan survey an nei pa boka wangin an uluk hle a du ai rei an om angai phani hian jinin wu chu a cho abar lai te chu yan song chuan mu nom ati in alo thlir ngoi ngoya hian jinin hna chuan kumsari zat aliam nu pon ila in thlang mi alo kha min tia ma se nang chu in thlang na sa to hle zo kani don hi a chelam zongin katilawania kan nun hlui anga om le kha ka duani kalaka za mel dewa iom reng chuan kan tho puiten mak an tilutu kangche chu ba ka team leader swal tak angimin mu palang ti a hlo om ti in yan song chuan asuya in lama te hiang chu nuam samlo tak chungin ai tur ain siam mula athil siam po chu ai thale pe chuang lo sana anen chuan dar thum alo pel to a aril ru tak chuan rei ati to hle ani an thenam Naute bomi chuan camping an kalna thalak aron thon chu aena hian jini thalak an mu chuan mi thu soi camera lens hi adove ngai lavania I thalak pi alama hian iril ruput mang asia theni camera hian iril ruput mang aron ti fi azok mai chawani tia soi chu a hre chuak sok boka in lama te hiang chu akhosik anasat wangin atlun hlua hian jini chuan te hiang chu akol mol mola message a thon te oreng bok call a chan lo baka message a reply lo wangin angai tu to hle a lunch an ei zo nu chuan yan song chuan mundang kalna tur alo ngai to lok fek to awangin hian jini chu phur takina soma hian jini chuan hre deuh tak chung si in te hianga dam lo nen ka hozok mayang tina shila hian jini chuan hre deuh tak chung si in te hianga adam lo bok sia ka wa ho ma sa jok mayang tin a shila zanria te hianga mulai an har chuan chuata hian jini lo mu hil bem chu a hmuwa amuthil hlanin alo enkawl rengani ti asiat pha hian jinin te hianga aron har a mu chia chuan tho wat pa in enge ikhosik chu a an ti pain achal awa khoya nizana ka chuan ikhosik asang lu tu kalom azia har dewa wang khan ambulance call me kha karil ru zoka tina suya te hiang chuan hian jini en reng pa chuan ngati nge i rei em a mi nga ka theilo ti siat vek to kha hian jin ka du chiani chu wangania kalo nga zel chani katan chuan engki ma amma saber in reng tuang min ngak tu masaber inia min om pui reng tu masaber ini bok ti na soya asoi mek lai chuan doorbell ari ka wangin hian jini chuan awa hon saka an thenom pa chuan chome aron suani te hiang chu room atanga aron chhuwa chuan an thenom pa chuan alo cheile ngal wata in om dan en hi chuan nu pa chu in an reuh hi tin a chei zom ngal te hiang chu dar thlangain en pa chuan hetiang mel pu chung hian ka du zia te kha kalo soemo awan za thlak tak ti pain alu atoi nau nova zan lama hian jinin aboi puina chulo langin hetiang khopa idam lawani te chuan kal lo tur khan min ngen mai ta che tin abemol mula te hianga chuan min kalsan lo tur ka ti pon tu mai po hian min la kalsan zela lom ti in alo changa hian jini chuan ka kalsan to lawang che ti in a chang let ve ni jing lama hian jini chuan te hianga tho main bu khop ai tur chu alo chum sak meka te hianga aron tho nu chuan a chelai lutuk chu na a ka kalma de wangaya ti pain a chho san ngal wata a chho nu lok chuan ngatinge ama ka mu khan ka thin phui aran thut le ti in ain zota uju a day care akal na tur abuk fel to chuan seat all awma wangin uju po akal thei to tur thuan ron shila
hian jini chu te hiang atan po nakal aw samsat to dona wang chuan a phur pha hle bokani te hiang a chuan bu hop ei pa in u zu hne na chuan kadam lava bu hop ei tur mi na min siam sak ma sak per na nei hi ti in a hlim lutuk chu anoi de vur vurenga u zu po chu de khera akal thei tur thu hian jini chuan message sin te hiang chu hashila an pahnih chuan anin siamol mol bok u zu de kher kal na tura chuan te hiang chuan a hruai ta ngeya an mi chuan ikal san main u zu hne na hian hun nuam tak mang turin le inha ban nuwa ilo hruai le ngei tur thu isil thengem ani lo chuan ilo lam le lo hlavin ni lengin atlei lo palang ti a hlo oma ilo kal le ngei don ani ti a hria chuan nuam ti takin hun a man thei pha don ani ti in alo shila uju po a thian te zinga chuan nuama ti in atlei ve nga hle bok te hiang chuan an mi soyang nge chuan a chua hmain uju hne na chuan alo kirle thuai tur thu chu a shila an pani chuan hlim takin anin thlani uju point akal san ma chuan a pate chu akwa deuh thlap bok uju thalak chu hian jin hne na te hiang chuan a thon nuala chumi zinga chuan a selfie na po chu a thon tel pal hlawa hian jini chu phone a khoilai tak alo ni nen makati hle a thian nu chuan lo mu thuain ehe nangni hi selfie te inin thon tran to ni mo inin kara hian engemaw chu aom tak tak to ni hi tina zota hian jini chuan min du thu chu a soi to a ma se adam vak lo bok nen ril ru film lovin a soya neyang tin a thian nu hne na chuan a soya a thian nu chuan ani nang engtin ngei om ve ma se yan song kha I hmangaihna saber kha ni bok sia inin mule hnuwa a tri dana chi hian ala du che ang ka ti tin a soya hian jini chuan yon sung te chu tu chunga po a traffic lom chu tiang lam ani lawang atia a thian nu bok chuan ani I chen pui pa so iril ru lo tu riau thil te I chunga ative to em ti in a zot le a hian jini chuan angai tu avung vung nu chuan o ka bei sei lo deuh le ka mamo huna tak ka tan alo om zia thin ma ania ti theilo chang ka ne piangin ka hre chuak zia to bok atir kha chuan ka hre thiam ngai lo ma se tu na hi chuan ka chunga hian a thatak zetani ama in har san tam tak apal tlan to awang poni mai thei tu hnuwa ka ngai tu azok tak chu keima ang bukin khwar takin hun engemaw chen alo om ve to awangani ti na soya a thian nu chuan chutia iril ru alu anhe hle te chuan in ngai zong de ula enge boina turom nangma du tu nen in khata in cheng dun renga engtin nge I hriat thiam lo lui tlat thei zok chu tiang chu thil thei ani lo yon song hi ila du reng zok ani lo mo ti na shila hian jini chuan ka du zok mo ka tin angoi de wang wanga a thian nu chu chan mai dan tur po a shelawani chuta har chuak zokin keide chu hu ju chi hi karil ru lo tu ani abak engma om ri lo tin a chang ta deya Sunyong le hian jin te chu meeting a ankal duna an zo hnu chuan cafe an kal dun le ani an nun hlui bok chuan soi chuak le a hian jin drinks du ber chu lola hre chatin a order sak ngal bok kumtin ala in zi angem ti na ngai to thin thu yan song chuan a shila an ti ti mol molai chuan wu chu chungchang an soi chuaka hian jin chuan te hiangan a chua san hnuwa ama a enkawl a hu phur thu te chu a soi chuak bok yan song a chuan te hianga a in san chuak trap to ani ti a hria tin alom ril ru hle a mi padang ne na in chen duna wang khan karil ru tak chuan ka ngai to lu tuk sia ti in hian jin hne na chuan a soi nge nge bokani chuti lai chuan te hiang chu amy hnoi a tho tur voi khat na ania a manager hlui chuan amy khirzia le ati tur sang sang te chu a hril mol mola voi khat ti sol anei ani chuan a ban ngal shelo tur thu te a hril ma se te hiang chu poisa ngor ngor wanga thok tur ani lo ti a in threchianga anuam ti ber a tho dona wangin an manager thu soya wang po chuan a tho she pha chuang lawani hun rei tak a chaw san to hnuwa thla chu an la le chia te hianga chuan nuama ti in thil dang reng reng angai to theilo a tho pui dang te po chuan a thalak chu moyan ti in a chevel po chu mu nom tin an thlir deuh thup ani ber mai a na tang chuan hian jini a in a hotlai dewa uju le hian jin chu an lo in komel mela te hianga kongka alo lut nen chuan anin tok fule chata an pahnih chuan an chelai dun thei hle anom dan chu alai zel don a hriat awangin hian jini chuan bathroom man kangai ti pain alu san ta zoka te hianga chu a contractor hne na train ko la donga a in chu an siam zo to thuaron shil te hiang chuan ngatinge invati zo ma ve in siam thatak takang mo tin azota contractor chuan nangma zokin zo wat wat turimin ngen mol mol zokan I kha thakhat vel chi azokan hi kan khoi tin a soya te hianga chuan chua san a hre ru to zok hleya calendar en pa chuan thakhat thi alo re lo hle mai
hun hi akal chak tak zetani don hi atia hian jini thom no thle fel lai chu te hiang chuan alauti pui meka hian jini chuan keiman ka ti thei reng lom alauti te hiang abok chuan ni zana ka thu soi kha ka ti tak takania ma se I chan let ka be se kher lo o karil ru put mang shim shim che kha ka duwa min chan let lo awangin iril ru ti nom lo phanan mang du reng reng su kanor lui mi alo chenia ti na soya hian jini chuan iril ru tak tak po ani ka ring lova ichong vai mai tura kalo nga ya lom ti na chang leta te hiang chuan engma thleng lo ang maya kha ka thiam lo wangani karil ru put mang thu pi ka thiam lova soilo maila nakina chuan ka omdan asia thiam tho karin wangani chu wang chuan kabula iom dan ngai rengang khanom topro ka se thiam vek thawang che uzu po hian soi chuak lo ma se kan pani omdan hi ama ang lo atilutuk palang ti in asoya atuk zinga chuan hian jini chu atlai hlawin man mo hle a athil poimo ken tur chu te hiangan alo shil zung zung bok breakfast po aile mandon lo tak ngiela uzu abiak mol lai chuan te hiangan chang thop chu abar ngal vata in enkawl thang che ti in acha bok te hiang pon uzu chu dei kher a thla fel le thlap to boka a holama chuan anin kota an thenom te ho chu an lo om khom nak naka te hiang chuan enge thilom zia tin awazot chianga anin bul naya chuan misual rukru an mu thuan naushil chu rukru chuan meichia ma nia om chu abitum deuh big thin ni nan soya CCTV in a hmu theilo chia chia zela kal thina wangin tunge chu ani ti an hre theilawa ma se a hmu tu ten an soidan chuan zan rei to lama an hmu thu le lukhum akhum tlata wangin a mel an hmu thei ngai lo thu te chu an soyani chu thua hriat nu chuan te hiang chuan hian jini chu angai tu pha hle a hian jini chu message sin awashil ngal vat bok te hiang chuan apartment an siam zo to chu ova in a in son lu mai lo nan soi sel tur lai chu azong na se le a engkim mai chu a fel fai thlapa ama tak zok chuan hian jini te chua san chu a hur to zok hle ani office atanga aban nu chuan basin hian jini chu a ho a alo mutluk na sata wangin an mani stand chu atlan pel man zuai mai a har chuan stand om ma sabera chuan a chuk ta ringota te hiang chuan angai tu ema wangin bus stand a chuan alo chang reng bok a thlen hun tur om puwa alo la thlen lo wangin hian jini chu a kol tange nge a hian jini chuan basa alo mutluk ka wangin kea akalangai sha tur thu chu aron shil te hiang chuan iom na soila kalo lamang chati in ashila hian jini chuan angai lo no pangchia pokani to lo hi ina kanin mudon nia tin phone chu ada zuyani a hokonga chuan hian jini chu tu emoin anunga chuan azui zela anin bul nai misol an mu thu te hiang na shil kha a che chuak che abok nen a hlau hle mai a hlo ema wangin akal man mo hle a kong akal laklo lai chuan karen om lo che abok nen a hlau lu tuk chu atlan hlop hlopa van e thlak takin te hiang chu aron lang hlau mai hian jini hlau thong melu tuka mu chuan enge omzia eng thil nge thlenga ti na zot ngal wata hian jini chuan katha amuang sot mai ti chawira chang thung an ho konga chuan khatiang thil a thleng le ani chuan min non kol to nge nge ang che min tiam ro min lo kol nge nge tuang che ti pain pinky promise ati puya te hiang chuan ka in ka siam that khai sia turo contractor khan azo to thumin ron shila voina khan ven fia turin ka kala wallpaper kha ka du angin an lo bel thatok lova chu baka pipe te po kha alo la lik bok nen reilo te chung chu kala omri angai mel tin chuan lam asiam zawa hian jini po chuan te reng mai ilu nuwa I boile ai te chuan an siam zo khuna lo lo yomanga ni mailom man mo du reng reng su ti in alo shil ve boka hian jini chu enge mopala ain ve nan pepper spray apeya misual an man ma chu abeka chuan da reng turin a shil bok hian jinin an ka sin nuwa chuan a chu mai thelo wangin a met ta meta te hiangan an met ve chin chu a met zona a ka pal ta hlo mai a thi patilu tuk chu a train na sa hlea hian jini chuan a mai chu a phi sak mol mol ngal amit an mentir chuan hian jini a ma taka alo ding chu a muwa bedroom atanga chuak tur chu hian jinin rap sualin atlu trepa te hiang chuan alo pom chat bok an pani chuan an chelai dun le na sa hleani atuk alo ni chuan BS company an team leader chuan an mi thopui turte an thlenvel to thule chonulama meeting an nei ho tur thu chu a thopui te hna chuan shila an thopui turte chu korea rama photographer chaber ber emi chawngei chu lo nia assistant te hiang po ashwai tel ve bokani hian jirin te hiang a mu chuan makati le a staff jangla chuan te hiang mel chu mu to na khoya emo an nei thu chu an soi ma se an hre chuak mai theilawa hian jini chuan an hriat chua a hlau hle thung
Amy Chow chuan anupui kha inimo tin hian jin chu azota thil dang an soi mai nian songa chuan meeting kan tan don em mi niang tin aron pochat lavani an meeting zo lama chuan an company pani te in po nan dinner e hau chuan rela elevator an chuan haulai chuan te hiang chu lobby a naute ne na lo kha ni ti an hre chuak ta nge nge a hian jini po chu anupui angin an ngai ngal bokani dinner anei na chuan tu te mai po chuan hian jin le te hiang inkar chu an hre chiang chakin an zo chik na sa hle a an pani chuan in ngai zong an nilawa nupa po an ni lo thu te an unau te awanga cheng dun an ni thu te chu an soya yon song chuan nupa an ni lo ti a hriat chian thu chu alo soi ve ngal chat bok te hiang le yon song te in mel dan chu adik to lo tran hle a anom dana chuan anin thik ve ve ani ti a hriat he ni an pathum chawado kan an kil to nu chuan yon song chuan college kan kalthin lai khan ila hria em ti na soi tran atuma hian jini chuan college lampang chu soi lawang ti in alo hnial wat yon song bok chuan in pani hian he project hi in thok ho don ti in shelo kem ti na zota hian jini chuan shelok nang te hiang nang i hria em ti na zot le ta te hiang a chuan a hriat lok thuina chang hian jini chuan nga tinge engma min shil lawa alo ti zawa yan song a chu lo in rol le in alan dan chuan cheng dun maula inin hnai vak lo ti na niang mo tin ngai om deuh takin a zot te hiang a chuan iring dik lawani chu kanin hnai lutuk tunge a hnai ti po se thiam tur khop chu ila ni lawani don hi a chan chu college cha senior mai kha inia nang chu tin a chang let ve maka mi hian an du du an soi mai mai ni don hi nang chu ngai zong lam ain chung khat angin a en zo kang che tin yan song chuan a soi le a te hiang chuan a thik tur takin nizan kha xiaomi tm tin hian jini chu azot zewa yon song chu alo meng phok na sa man hle hian jini chuan paper spray chung chang ani thule misual laka in ven nan akal thua soya te hiang a katana oma ka hlau thong to lo tin a soi zau bok an pani chuan an hnial boy zel dona alana wangin an thopui dang ten games khel puya chuan an ron soma te hiang le yon song chu chak zok ni duin an tang dun na sa hle chu ba ka hian jini mit la tu zok ni chu an tum ve ve boka te hiang a chu an games khela chuan a chak zok ka wangin alom lutuk chuan hian jini chu akwa de unok noka yan song chuan thik na mit mengin alo thli reng bokani an hodona chuan te hiang chu office lama akalangai thuta wangin yan song chuan hian jini chu thla turin a phur thunga an hokonga chuan firework event an hmana hmun mu thei turin yan song adin khomwan puya yan song chuan kumsari liam ta kan en dun trum firework event po tu na chuan kan en dun vele theita ti na soi hian jini chuan a hun lai ka kalsan dan te top che khachu isha thiam lo ngotang tun nu hian iril run dan tur kha ka she thiam chi atia yan song chuan kan holama traffic kan tang na sa kha she om ka ti jok dei a cheng mai kan ni a scholarship i chan tur min kian ani ti ka hriat khan kan re theina awangin min khongai ni ti ka hre thiam ngala chu wangania kan in then chana khan dot ka soi ma se i lo shevek thawani mo ti na zota yan song chuan khati hun lai khan ka hria ti hriat chuan min kalsan ngal mai kha ka lo wangani atia engma hlau lo tur om tak chu inisia tin hian jinin a soi chuan min kalsan hi ka hlau ber nangma chan hlen che hi ti in yan song chuan a soi ani an in kot thlenga anin thla fel nu chuan in ilu thleng kalo enang chati in yon song chuan a shila stepa a chhola chuan te hiang chuan in a thlen tole to lo chu hriat du in alo kola anin biak reng lai chuan anin kongka chu tlemain hong tia mu te hiang a hnena chuan kongka ikal thalovem ni tina zota te hiang chuan akal that ngei thu hril pa in misual an soi kha a hre chuak ngal thuai hian jini in chung alu chuan anin chu alo nok hle a hlau thong na sa hle bok mi tuai mo thla chu light eng hnuai chuan a hmu boka kol po chu angai sak to lo a hlau lutuk chu a awaka a phone po chu a thlau ngal bok te hiang le ama lo thlirang tu yan song te chu hian jini auria wang chuan an ngai a thalo hle ani ole tun tumatan chuan khati chong kha Korean serial Our Universe episode 6 na mizo chong recap kan thlir ho theite chu alo ni le ta a video dang kanon dale ma chuan thlir tu zong zong te in zawai mang tha mutui ni man nuam vekule